Isul hnu chauh maw thingtlanga ka ni a unau mi paparuk zinga anau pangber ka ni ka chanchin hi midang tan en ton tur tha engma ma su se kanuna har satna ka ton ve te hi puan chho ve shim shim ka du ani hei hi mo mangai na ka tlei rol chuaka thingtlanga ti taka sikul ka bang ma a ka chung te na thok ka pui ve mai thina tleiro sual ka nei chho ve a ka taksa le pumrua in phut moi tok ve bok nen hlo hi ka nei vak lem lova mani in rin tok hun lai alo ni bok nen kholaya in sualum se ka hminglan lo na boina a ngai lo chu tiang chu ka tleirol chhuan nun dan ania tun hnuwa ka ngei tua le chang hian ka in chhira siam that thei ero ani to si lo ngei zong ka nei ngai lova mei chilama hi chuan ka zei lo mai ani lo ka doi zip em ringot mai ani chu ba ka kanun dan kha tu tan ma du chi ka ni lo shim shim boka kan khwa a hian nu thloi fa pathum nei to kei aya kumsom do na upa hi a oma fa anei thei to lova a fa te polian tak tak an ni to hloma chutia nun polo ve taka ka umlai chuan ani chuan min ngei sak ema min hmangai thu a soi fo thina zep thu a cheng lo ama hi nu thloi ti taka asi nip ve deuh ti in midang te chuan an soi fo thin chutia min ngei sak ve awang chuan kumlama in thlau deuh ma ila ka hmangai chho ve tial tiala zuringot boipui kha kanun ain thlak theng ve ta tial zuringot boipui kha kanun ain thlak theng ve ta tial tiala ama chu ka boipuya atel lo na mun chu mun nuama ka ngai thei to lo ka achil ani ta ber mai chu tianga ka in zui chhota ka chuan in nei mai thain kan hria a in nei chu kan rot ta nge a ka chung te chuan min du pui lo na samaya ka nei ani chuan min tui thlar ngal tur thu ka pa chuan a soi nge a pa le fa in kara in tui thlar na zia hi iton ve lo chuan i hri thiam phakher lowang ma se ka hmangai awang chuan engkim huamin ka in ruta ringota ma se ka hmangai awang chuan engkim huamin kan in ruta ringota kapa tui thlar kan i ta ngal ani chu in nei na mu malpo nei theilovin kanom dun ta ringota in nei na hi ro pui taka lom ringot hi alo hlim om ber chuang lo mangai na ne na in nei na hi alo hlim om zok de chung te pur tur nei lo ve ta chu kan khosak a harsa a har satna atampo le kan in hmangai na apung zola in ruak rem chang kan luak wala ke in chhun lama lungla in ka in hloa kan thian ho in tromin lung kan la thina kan nu hi a hrisel lo ema chhun ni sa hnuaya chuan chaw hne pin ai tur siam te kengin kan lung lakna chuan a lo kala bianga thlan luang nge chungin kabula a lo thua thian te thik tham khopin min ngai saka thian te hoin fiam thuin inin ngai ma theilu tuk an ti fo thin ni a lo na mun chu khoi hmunna ma nuama lova kanin ngai man em zelani voi khat chu kan lunglak sa hral mai tur kan hmu lo awangin kan har sa hle maya naupang ho school fee pek tur kan nei lova afa bik te hi kan nom pui veka ka fa ti anni in loman pek tur kan nei si lova kan boi lu tuk ti ngai na hrelo chuan kapa in min pui du mial takin ti in kapa chu kawapur taringota chuta kapa min chhana kha avana tak ka fapani idu to lova ka tui thlar to che kha ka in chung hi lo rap to su ka tran puina hi voi khat po lo dil to su ti in ruma min lu san takala rel ron na lu tukin ka tlan hoa kan nu dam thalo khuma mu hne na chuan karil runa zia ka soi chuan theilovin min hnema karil ru to lu tuk po azia pha sota kapa min ti dan awang chuan thei to pin na ka tho pha ani purlova katum thlata na ka thokna salu tukhi ka taksa in tuar lo chang nei fawa kan nu poin sol ha dam ve deuh turin min ti fawa ma se ka tilak loa mi pa kania ka ma chu ke man ka su eng turani na ka thokna sabuka tlem chuan kan khosak po azia chove ta seta ka fapa nu le pat le fa ten kara mangai na hi alo ma khop mai
Kei hian engtika ma ka soifia thiam tak tak ngai lawang tum khat chu kapa adam lova anna hle maya ana zual chang hian kan nu pahming hi alam fawa min ti dan shereng chungin ril ru min zan lovin kan tlo ve sham shama kan nu phei chuan dam thamang lo chungin a tlei war pui deuh chota kan nu phei chuan dam thamang lo chungin a tlei war pui deuh chota ataksa po in atur pha ve hle ani zan khat chu kapa chu ana zuala a hun hu hnung ani to ti in sia in a fa te ho chu min ko khom veka a thu ro chia ka sia chu awamak tak em min kowa ka fapa nang hi ka chuang che asin ka thin lung hian engtik lai ma in a tui thlar ngai lo che puitlin tuma itur la hi mitui nen ka thlir thin che asin nang hian in pui chang in ro lo tu tura ka du che ani tu ma in chu pui tur ani lo ati ani chu kapa khan ka puitlin theina turin alovator na sadon tak em pali fa in kara mangai na hi alovat thuk tak e kapa boral nu po chuan in puya kiri lovin kan la in dang chun zom zela kan nu ero amen rim em awangin ataksa a chaw zuala ka thei tok le ka thiamang tok tokin ka en kola chun lama na tho ka ngai buk nen ka taksa po a chaw ve thei khop mai chuti lain ka chaw thin zia ria in kan nu chuan min khongaya tlom angai thei em ema a hrisel lo awangin a in tharung bok si nen hadam turin ka tilui sham sham zok thin hun na liama kan nu po in zia lama pan set seta tu khat chu lui lamsa e a chak thu a soi fo sia luya kal ka tumta a ka fa ti ho chu ka lo hlana an nu chu thei to pa lo en kol turin ka cha a ngai thatakin lui lam chu ka panta a sanga tlem le chak ai ka man nu in tlai lama chuan ka hmangai e chak em lui sa honin in lam ka pana adu zong tak thil ka hona wangin a hlim hmel tur ka ngei tua kalkong chhopo ha mi alovin ka kala karil ru po a hlim nge mai tlai ni tlak dona chuan kan khofil ka chuak mana ka fa te ho po chu an lo in khel ve a ka han awa inu enge an inin khel san dei sia ei rong a bol thei don em ni katia ka fa pa pakhat chuan ka zialu tuk in du chuan ven khel ve ro min tia atia azia deuh chuan alom om na sat chu ti in kanin lam chu ka pan ta ngala in ka thlen chuan alo re thia pa kan nu chu ka han awa min chan mai lo awang chuan room lama chuan ka lut langa ka bi thuak chuan puanin thatakin alo in khua amu hil tuiri ani hi tiril ruchungin ka chuak le vata meite chemin ai chak em ka sanga hun chu kan turin ka buat sei ngala ka chuan lai chuan apang te kha alumangem ti in ruma chuan ka lut le a achal ka va khoinak chuan ka rei ka hmangai chu alo to lo a taksa zong zong chu a hik veka alo khong vek to ani chu karil runa zia hi engtin nge ka soifi ang ka hmangai kha ka dom hlum lovin ka hmangai kha ka dom hlum lovin thabar emin alo omanga mangangin ka hming alamanga ka thlamwana bai sein min kolom lomanga ma se chang tu anei don si lo tra ka tuma ka trap chuak hlei thei bok si lo ka poma ka chul ruaya ka awa ka fo boka ma se min chang tu renga to si lo awa pui tak em buite engwange ka chua san kher chele a hun hunung min mamo hun bera atan ka lo chu karil ru avana tak em tu ma ka dem lova ke ma ani ka indem ni akianga lo omin a hun hununga tal chuan ko in thlamwanila ka tor dan po azia deu ma na engkim atlai zo ta si boite min ngai dam ro o ka ti chuak thei shama boite chun le zuwa kan chan chung hi avarei lo em arei lo em tin kim don hian ka thin lai na adam thei lo hlim te a kan zal na lai khum hi ka bel ngam lul lo zan tlai ne man ka ngai em che o ka ngai em che khua har mai ka thai ma pui engma hian min hnem thei lo ani bere tun thlenga ril rufima kala thei hi pathian wang chau khati lo thei lo sari zet chu aliamta kannu ka hmangai na chuan min lazem che renga atel lo chuan kanun hi aruaka nun dan po ka thiam lo ani
kumruk zet chu kan fate ompuin kanin lua chuan kan om hawa han hoila engkim chu asul hnu vek ania mipa hlir kan ni awangin kan chuate chu enkol uluk lo ti sia takin apothunga kan bungbel te chuan ani kan mamo zia kha min hria chhuat thartira atil lo chuan nau pangchhia angmai kani karil ru tina bertu chu hei hi ani thian te ho nen kan lunglak na hmuna chuan kan han thok ho le a kakianga bianga thlanluang nge chunga dua taka ka hna thok lai min lo thlir tu a to lo te chuan na tho min ti chak to lova ka tha azoi zo vek ani ber mai chhun chol hun ania ka hmangai khan ka ei tur te siamin min blo pele tura ka ngai tlata ma se ani ni lovin ka thian te nu pui jok chu an lo lang ta si chhun chol hun a lo thlen hian ani ka in sum zo lo thin ni ani kha se zong thian te thik tham khupin kan hlim dun le don sia kan in kan nun engkima kan sul hnu hi ka soi seng don lo engkim mai hian ani chu min hria chhuatira min ngai zual tir thin na tho te hi harsa ka tia atil lova nun hi ka thiam lo ani bere kan fa te po an lo puitling ve ta a an pathumin nu pui thatak tak an nei ve tabuk nen kumrukna a chuan kan in puya ka kir ve le ta a kumrukna a chuan kan in puya ka kir ve le ta a tuna hian kan in pui chu ngakin kanu nen kanom dun ve rek reka hun kal to in ra be tir that lo zia shema ila ka hun liam to hnu khan kamit tui a kai chuak fo thin